dam duk kurung ziak tu sangte aren thlei lui kal le ramwa hi nuam ka ti zong takani awangin min soman omphot chuan ka zui ve thei mai zela tun tum phei chu kan khuwa atangani khat kal zen zo na hla hriang lui kurung dam duk kurung kan ti mai thin bleaching ne na bei turin uzo ku ngate thian dunin min ron soma wangin ka phur ngal sar mai peka dam duk kurung hi chu kumtin thuwa sanghalu chhouna thin le an tan khom na mun ani awangin soisual omlovin sangha an tam don ti ka hrechiang sa hladeu ma se kan hlo cham hau lowang ti karina wangin phurpo ka phur khop mai zoku ngale dai lovate hi ke ang bokaram noya chet nuam timi chuwa pui nuam takan ni ti ka hrechianga ram chuwa le ram wa ni khuwa doi zigzag ngai tu zui ngai fo le mualet liama tanga mi au lung ching ho hi ka chuwa pui pe meu lo thin mi pa te chu kan thangin thangila hodo na kan in mukhom le theite ani le atha ani maya ram chuwa ni khuwa po buk lama te kan in mukhom le thei ani hi chuan alom om tok viau hian ka hretrina chuwa chuan ngai ven le ngai tu zui ngai ang ho hi chu ka hruai pe meu thin lova an hnung zui po ka pe chuang heklo kan hun tiam ni alo thlen chuan hriang lui lampan chuan phur zetin kan in zui chuak ta hloma chonlu thlang herbo ya hriang lui chu kan chuang kai man chau don ani ti hria in a tha fei tur zong in thok le khata man mo vut ran lovin a thanel tokin kan kal zui wanga rin lok ange in khuwa atlai lam rui to tia hriang lui kuam zau thader dor chu kan chuang kai man ta ram bleaching bag khat theu ak kan ni bok nen lui kamzol kan thlen rual chuan kan ipte pui chu kan ngat ngal sapa tu ma in kan soilang hran lo na a chu ti chena thui han a chu kan ning tlang ani ti alang reng mai hriang lui kuam hual vela ngopui dur khup mai le ambo ruak thiang wak mai han hip wang chu anom dan adang dai hle bok khochunga motor tlan ri vut le thom dang ri nuai kara khosak ai chuan ngopui choi vel lui kam bo ruak thiang kak mai han hip chu anuamin azang khaiwa mai hian a hriata lui kam hun rem laya buk sa in kan khu a rau po ram ngam le ram hnuai che ta na chuan ke kani intingam ve tur tha kan ni boka ti tur in hril chop ngai lovin buk kan sajung zunga uluk taka han saklip thlep ngai kan ti lo tlang boka darkar khatvel bak buk kan sa po in karing lo chang el buk achung le abang po chang el ve ka zar phui chu kan sa zo thuaya khuwa ka han ena varit zan riak tur thlokai hun ani don to ti hria in khoinge varit thlokai thom kan ngai thla ange ti in ka silai ka akzui ngala uzo ku ngale dailovan min chan po chu ngak ran chuang lo chuan kan buk chak mol lam hoi deuh chuan ka kal zui ngal dailova chuan lai cho me mu mal kan nei lo hi o tin min ron au zuya chang ran lem lo chuan mual dung lama chuan ka kai chho zui ta zela ngopui daidar lo ti taka kan buk chak mual ton tir thui po kalakal ma atangin savachet na hnu ma ngo chung lei an thai na hnu ma te chu zau fe in a fai hen huna varit ria du na om deu mual kur kum zukbu din thliai na hun lam chu panin thingthlar phe na ka thu zui ta a khuwa atlai zela ni po ko la herliam tan mek tia chuan ka om na lam pan chuan thom ron ri zui salin an thoma sawa thoma ni ti po ka hrethiam hal mai ke pali nei kal thom le ke ni nei kal thom hi chu an ra rik dana tangot po hian thlir ran a har haulo ke pali nei kal thom hi chu ari a inzom deuh zut thina ke ni nei kal thomero ari a khat deuh thung chu wang chuan ka omna lampan a ron kal mek chu sawa thoma ni nge yani ti ka hrechiang ngal mai thom chu ron hnai zelin ka omna pi mai zukbu ku nga chuan varit rual ron thlok kai zui khupin varit hi ram ar varung le vari hoti ain an thlakhong thom hi athum deuh bika an mani mulo po in an thlakhong thom atangot po in varit ani e ti ngal mai the hi an ni ve a ram ar te hi chu an pum rual yen ve tho ma se an thlakhong ri hi ari fiak dewa chuti lain varung thlakhong thom hi chu an thlokai na huna san lo phei chuan valei sot thlok thom tiat lek hi ani thin hriat fu lo po a olviau
vari ho te hi chu hrui buk bo thin an ni awangin an thlakhawng thawm pawh hi hriat fu a har viawa hrui hniam te atangin an sot kaya an sot sang zela chutiang chuan an du na hmun thleng an sot chho thina mu fu po an har viau zelani ma devaka tum hi ti thlo mai ti an ola wangin khuwa ka han ngak thim te te a khuwa athim chiang ta tia chuan ka torchlight la chuakin ka thut mun atang chuan ka han en pheya varit pahnih le anu pakhat chu ka va en fu ngal chat mai phir thei mai ani ringin ka omna chu ka han siam rem hleka phir tum ka ni awangin siam chopo mang du lovin 4.8 khol thun ngei mai chuan ka kap ta zoka silai puak ri chuan ka omna mual kuam chu a khok dura ka kap thel lovani ti hriat takin nuailama atlari thom chu ka hre thei ka ipte puile ka silai chu ka thut na thing rin chhana da in ka varit ka thlak chhar tur chuan torchlight nen ka chukta a reilo te a varit pangum te thak mai pahni chu ka juk mu thuaya zanria me atan siam kan tum alani mel si a muang chan puilovin ka ipte le silai da na lama chuan ka chuak chole thuaya ka ipte pui ka da na mun ka han thlen chuan ka ipte le ka silai om reng reng ka han mu ta hau lo ka thut na mun la hai rol lovin chulai thing thlar ngeng chuan ka thu nge si a ka thut na nu ma po hai rol ani lo ka thut na bula nge chuan ka silai le ka ipte pui po kha ka da chiang nge ani ti ka hre chianga ma se ka da na hmuna chuan alo om to reng reng si lo ka han hoi kual ngiel po in ka ipte le silai om reng reng ka mu zo ta tlat lo maya mak tiang reng tak chuan ka hoi kuala ka torchlight chuan kan han en ngiela ka mu zo chuang der lo ava mak mai mai e tiril ru chungin ka thut na thing chu ka han kal huala nichina ka thut na thing thlang lam her se tuai ka grin chan chuan ka silai chu alo intung fel thana abul loka chuan ka ipte puipo thata ka da ang main alo om fel thlabok ka da na hun chu ani lo ti la ka hre chianga ma se chulai hmuna chuan alo om ngei boxi ma ni ipte puile silai da na thei ngil chut chut ruala ka ni bikin ka in hre si lo ka han hoi ko le ngiela ati tu om ang le thom la chu a om der si lova ka ipte pui chu ka la a silai po chu ka akzui ngala chu tiang thil mai mai wanga thin phu tirang chi ka ni lem lo bok upa in manlai chuan lova le ramwa ni khuwa te po chofun da thathi alo in son dai fowania anti te chu hre chuakin chu tiang chu ka tong fu ve ani don hi tiril ru chungin kan buk lam chu ka pan zuita buk ka thlen lai chuan uzo ku nga chi abu ka chuan lo omin dailova ero lendengin alo chuak ve hi alo ni a buk ko ta meilo chem al hlap hlapin uzo ku nga chuan isilai puak ri kha kalo hria kalo ngai chang deuh top mai asin chome dang handap na man po om si lova hei chome po kalo la siam hleinem dailova po len ka deng do ni atia ha chuak ta ni kha alo ti zung zunga buk kot zola chuan ka varit ka pahni chu han the thla in uzo ku nga chuan e khai zanria chome zong kan van don hau lo hi rialu zana tangin varit tui hang kan hop kiang kianga ani mai lom ti in varit chu apua zui ngal zung zunga keipo ka ipte puile silai buk lama ka da fel nu chuan varit chu ka va pu pui ve ngal thuaya varit sa chu chante lem lovin a bop phokin a ombor kan sat phela kan bel ke na chuan bu tam vok lo nen kan chhum zuya kan bel chuan a so bor to tia dailova po alu lang zui ve ngal sanga thei khat zet tur hi sanga thei khat zet tur omang hi chu aron hona uzo ku nga chuan dailo sanga tam vok na nge alui luan dan han en hian len den na om takani veinen sanga leng wak la mu turan om thaphian sia I thang rei ngai tu chuan rin ai taka iron hon tlem chu le nui chung hian alo ti a dai lova chu han nui zui ve hakin ka ma bak ze la tuimin dai khal tu oma sanga apal dar zova lo mole han kal khal ngial ka tumpo in ka malama atang tla chia ka thang rei pha ta deu bok baka lenden lam hi chu ka zei hoilem lo ve bokani ang tia lo changin ke chuan hei iman tamalom naktu ka kurung kan han beyanga sanga te chu kan la ne hlei lui mai theia sin ka lo ti ve vat thung
ka ipte pui le silai da na lo in son ngot thu ero kala soi lang du lem lo kan varit sa chum a min nu chuan zan ria kan kil zui ve ta a rila tram rai to boka cholak anatlang hlom khop mai cho te kan han ei fela kan han in sing sak fel me chuan dar kual le achan ve alo ri der to a voin lama kan kal ha ve de ubok nen muturin buk chunga chuan kan lut zui ta diak mai luimong lam tui handai ri le chak thina wang chuan kamu hil line chu ka har zoka enge ani te reng ti afin fia turin kaluk hamaka da ka torch light chu kala a lahmet eng duri lovin zoite in ka thau chuaka luimong lam thom omna lam chu torch light eng thakel kol chuan ka han en zuya ka thil mu awang chuan ka torch light chu ka thlau lo chawani riang luimong lam kan bu ka tanga chuk thlir ngai suarpan dai du la chuan khup chen vel lek tur ma se apian phung le chezia puitling al si hian uchang te chi lui kama chozonga ron wak chuak te man tum chuan alo zuang kwal thau maya kazuk en lai tak chuan uchang aman sa la talwat wat lai chu a ke bung moka ma se kazuk en tak wang chunge ni ang rang takin lui lama chuan azuang phein nela khoi lama nge akal zui tak ti po hriat lo hian abo zui ngal maka lui kam tuak ka han en kual ngiel po in nichina ka thil mu pian mangle mel mang om ang reng ka mu hau lo kamit vai moni o tin kamit ka han nuai noka tunang khovel changkang to le Christian na in kan ramaron lu na po kumza chuang fe ani nuwa mizo mi pui mi mir zong Christian ti akanin chal vek nuwa chu tiang thil chu khoilai rama ma hian mu tur om to in karing ngai lova thlasang le ram huai chungchang vel hi chu mi in thiam taka an soi hi kadu tok maya kum heti chen ma ni in ram nuai pil rila kalo chetla ve fo to thom ri wa tak ngial po hi kala hrengai lo chu wang chuan ram huai le thlasang ti vel po hi ka huai wang ni hau lovin han hlau em dan po ka hrelo ani zok ma se zan ina ka thil mu ero chu mak ka ti ve khop mai mi hring pian phung dik tak te fel at mai puitling khep loisi ram nuai pil rila han mu ngot mai chu alom om hran pa lem lo ve bokani angai na hremang lo zeta ka hoi kual lai chuan kan buk ra le lama han khek that thom chu ka hrezui ta a ram sa thom te chu ral khata tang po a thliar sang thei tur khopin heng lai mizoram kan samu phak ang te hi chu ka hre chiang ve viu to in ka hria ma se chung zinga chuan tuna ka thom hriat ang thom han chhuat thei tur chu an omin ka hrelo nau pang tong zirtir han khek ri that ri hi a ang berin ka hria thoma re zui le tak da yawang chuan buk pona din reng ngot thu om heksu mei ka han zuk le te nu chuan buk chunga mu turin ka lut zui le ta ka thil mu le thom hriat te chungai tu azuin makka ti viau ti mai lo chu han hlau dan vak po ka hre chuang lem lo heng lai ngopui cha le tlo po zen lova hi chuan mi hring ni chi alo te po an lo khosa ve ani don hi tiril ru chungin kamu hil zui vele tamai bok ka thil ton chuan ka ngai tu ana alu azui deuh wange ni mu manglama mangphan zuin kamu manga chuan kha mi te takte khan min lo bia a keini hi chu mi hring tina zong le ri grab zonga khosa thin kan ni lova ma se helai huna in local chan hi kan hreveka dam duk kurung khu in beyani vai chuan kurung huai khu in chau chuak ngei dona in beilet ngam dona ni lo chuan hole mai ro u ti amin lo hrilin nichina torch light ka chhun fu lai aya chiang zok ma khan kalo hua ke pakhat chau nein asot nela asot bozui tadai mai pon lam thoma wang chuan har zuin engchen chi ange ka muthil man chu ka hrelo na a uzo ku nga tho chuak thom chuan min ti har hi alo ni buk pona chuan meinun zuin keipo ka tho chuak zui ve ngala kamu mangero ka hre zui rau mai thung chuti rualin heile chen dam duk kurung be turin aritaritin kanin akliam to a lau wanga tlangwal pathum engma tilova han hole lel mai chu karil rusu khlek nen in milchi anilo top mai thunga chu wang chuan kamu mang chu soipo soi chuak du lovin uzo ku nga erong bol chu ka pui zunga dailova po lo tho chuak ve thuain khuwa awar chian meu chuan
tuk thuan kan pe don ruai chu ani to mai tui lama chetla tur kan ni awangin malu tuka han che chua a pe om chi alo boka nitlang san hunte kan han ngak le te a kan bu ka tanga lui mong lam koi khat vela hla mai chu kan sanga vuak na tur dam duk kurung chu ani to tho wangin ni lo tang sang devin riang lui aron chun en rai nuwa chuan dam duk kurung lampan chuan kan inzui chuak ta he kurung hi riang lui kuang zaw lai taka lung pher zaw ang reng fe mai lo omin chu chuan lengkir bung ang reng fe mai hi asiama chumi hnuaiah chuan li zaw thader dor omin chu dam duk kurung anti fo chu ani achung kowa mongkung lian fe pahni dingin chu chuan li chu azar hlim duaya adam rui mai hian a hriata chu wanga dam duk kurung ti ta po an ni karing deuh ngot lengkir chu sang lutuk ni lo ma se abung ma wangin sanghatan han paltlang mai thei ani lova luimong lama tangaron chho sanghatan chuan chulai li chu han tom khom na mai om tak po ani reng ani bleaching hi chakviu ma se lipui han be na tan chuan manchi ani lo wangin li chu bomtlon engemaw za takan vom hnuwa dam duk kurung dom tu suar chemun deuh sangha om du mel na lai ne thlatura bleaching a vuak zuitum kan ni awangin lengkir chung kowa chuan kan in ngat ta phota uzo ku nga chuan helai kowa hian in tlarila li hi vom photang u a hnuai lama kan chuk thlak chuan asir tuak pial tlepa khuan kan kai theidon silova chuwang chuan helai hmun atanga vom hi a fu berang ati awangin bom tlon engemaw zat kan kentel chu tlon thumte te atron kopin kan han fit zunga lengkir chunglam chu kalharsa ani lo boka lengkir chunga chuan in tlarin dam duk kurung li ngei mai chu kan vom zui ta ul mai li chunglanga sanghathi ron langwar suau mai le bompuak khok rum mai chuan nizan kamu manga kathil mu te kha min thei ngil tir thei hial mai ma se uzo ku ngan abom hnung bera han bompuak chi achuan kamu mangbok kha min hriat chhuat tir chiang khop mai bompuak khok dur kara chuan patling na tur out thom le mei chenui in pol nuai mai alo ri chuak tel tlatani ka thian te chu kawa ena engma la chu an hriat ve mel si lo ka benga thil ritel kha ka ngai bela wangemo ka hriat suale moni thein ka hretlat lo boma pu dur rual chi khan patling na tur out thom le mei chenui thom chu ka beng hian a hre fu chiang ani ti ka hria ma se uzo ku ngale dai lova chu tiang hre ve om reng in an om si lo phur em in an kuk roya dam duk kurung li a sanghalian pui thalwar sung mai chuan anril ru alu ne hle ani ti alang reng mai si a engma soi chuak ta bik lo chuan nui mel ka han pului ve rama ka ngayero a tha to mul lovani han hleu kwal mai na atan chuan kurung li chu alen dewo wangin mautlon som chuang zen zon ve lek tur hian maupum kan siama uzo ku ngale dailova chuan sangha boma kan vom thluk te chu an charanga ke in bleaching bag kan a te chu athlang suara chuan kalo buai pui thung don ani chu tianga kan han in siam rem hnu chuan uzo ku ngale dailova ipte pui chu akin bleaching bag thum zet ka han ak chu ka kal pai nok hiala ma se a hlalem lo boka dam duk kurung li atanga suar in tan na lai chu ka akhleng ve mai bok bleaching bag chu zai tretin lui tui luang in asem zai thei ang ber turin ka bun tar zui ta zunga bleaching a sangha vuak hi chu thil thatak nilo ma se a ol sama a ha dam boka engma buai pui zui po ngai lem lovin tuya chi aral hun nga chu ani deuh mai awangin lungpui chunga chuan thu in mezial kalakai ngal var mai minute somvel zet chu ka thu man to ang tia chuan uzo ku nga chuan min ron aw lawa lilaya chuan pum chunga dingin amazon chu abi vunga lo chote dailova hili chunga aluta alo chuak har to riau mai aron tilang langa ril ruangai that lo na lo nei ru sa to kani bok nen man mo takin katlan chho ngal buana uzo ku nga mau pum chunga alo din na zona chuan dingin engchen nge lu to a tia ka han zo chuan minute nga atling don hial to ang alo ti mai boxi
ka ngai thalo le lau thong chu tuya ka zuang lut popa uzo ku nga pum om na lama chuan ka hleu phei ngal buan buana pum mau ka vaman nu chuan khoilai zon ange luwa tia zot ngalin uzo ku nga chuan dai lovali lu na zon chu min lo ko mu ngal thuai chol khomuang lo chuan kali lu ve ngala tui chu avot thare roi kher mai dung chen vela thuk han lu china phei chuan bengana vong maya lidang nen adang lam em na chu limonga chuan cham ek hi a in phanduar maya chu han hai po chuan lu thak le theini in li thuk zong hi lam ni vel zet zota thuk chu ani karing te chi akani lo wangin a aya thuk po ani mai theye tui chung chu athim deuh mupa avot em mai boxi tui chunga chuan ka om rei theilo dai lova om angla ka mu mai boxi lo nen ka thoka cham mai dona wangin lipon lampan tur chuan ka in hera chuti lai tak chuan ka sir lama enge mo han che phei vuai hi kamit sirin ka mu thua ka aruang am kamit sir ka mu dan chuan sanga chu tiang rual chu mizoram luya a om theilo ti ka ria en chianga hanbel chiang turin ka thlin to lo lipon lampan chuan ka in hai chuaka pon bo ruaka ka da chu rual chuan ka thoko ko ka uzo ku nga chuan dai lova chu izuk mu em alo ti ngal zat kei chuan la tho hal chungin mulo helai zona hian a lut nge yamo ti in ka lo zot let ve thung lut nge ye hei ka om na nga ya lom kala om reng alo ti le mai boxi uzo ku nga hi tui thiam lem lo tuili lu tur phei chuan rin tlak ani boxi lova karin dana chuan dai lova chu athi lo reng karing to lo a chan po uzo ku ngan min ron ko atang po in dar kar chan ve zeta liam le to a limong zong chu ka dap kim vek to in ka hria mi hring ruang om ni se mu lo na chan tur omin ka hre to lo mi hring ruang a omani phot chuan mutur khopin luimong chu ka dap kual vek to luimong a chuan ruang om se ka munge to tura ka ngaya ma se ruang chu ka mutlat chi lo dai lo wala chu khoi danga ma kal son lovin chulai dam duk kurung lia nge chuan sanga char turin alilu ani boxi a angai na ka hrelo tak zetani chutia mang ang taka kan omlai chuan luimong lam chu ari bora dai lo chu aron lang chuak nol mai rang takin uzo ku nganen chuan kan pan thla a limonga cham ek churon khum chuak nuain a thoko ko ka a khu bor boka boruak la chamti hriat takin a mai chu aduk thuka thilmak tak zongani chiangani darkar khat chuang se chuli monga chuan apila ma se dailova chu athitlat lo luikam lama chuan hnuk chuakin a oma kan nem nok nu chuan vai ruai hianaron menga abana vai chiama atal zui buan bok uzo ku nganen chuan nget takadom betin uzo ku nga chuan dailo harte I thaem tipa molin dailo wala chu a har hlei thei tlat lo amit chumeng kur ma se a vai ruai ani ti amit menga tang chuan a hriat reng mai si a uzo ku nga chuan na fe mai hiana maya chuan a han beng chora dailo wa chu aron meng fi atakok mai uzo ku nganen kan lo chel reng maya han mu chuan makti mel le lom mel in pol nuai hian min en ton seka kavalom em aron ti chuak hlola han thut hadam tir te in uzo ku nga chuan dailo eng thil nge moi ton chi ale eng tin nge darkar khat nu zeta li atang khan thilova ilo chuale mai theile ti in a zot ta a mel le atong ki a po makati ti hai rual anilo mak han ti lo rual po anilo renga ke nge po in makati in kan hun ton mek chu ka du dan zong ani bi khau lo dailo wa chuan uzo kung lit noya khuan thil mak taka omani aron ti chuak ta hlol ke chuan eng thil mak nge om kalo ti ngal thuaya dailo wa chuan heta chuan ka soingam lo lokal ro buk la mai chhowa tang u ati tatlat mai si kurunga kan vom thi sanga enge moza charlo kan la neya bleaching ka juk chi na lama la sanga pakhat ma kan laman box si lo
ma se kan thian pa mel enin chulai hmuna khotlai pui reng chi ni in alang bok si lova kan buk lampan chuan kan chho pui tangot buk kan thlen chowa kan han thu tha dam zet nuwa chuan dai lova po apa ngai to viau mai meizial te juk tirin abula chuan uzaku nganen kan thu dun rana dai lova chuan a o a han thiana kurung monga khuan kurung lua tu huayan om tui hnuaya khuan tuina achim lo chin lung chhordo zau takle pu ka oma khatia tuya ka lu khan engemaw thil dum lian zet mai hian min ron lanol maya ka vot hit mupa ka omdan kha ka soi thiam lo ka vai ruai ni berin ka ria min ron man tu khan ne zetin tuya khan min hleu puya chiang lo ruai in thil hre thei ma ila ka che thei der lo ti chuan li chung si lung chhordo chung tui om lo na china chuan min ruai chhota a min phuar lo ti ka ria a ka taksa a hrui engma a om lo bok ma se ka kut leke ka chet theilova ka lu tak ngial po ka chet theilo ma se khoilama tanga lo chuak nge ti hriat si lo oring ser chuai mai hian he dam duk kurung li le sanga te hi kan ta an ni engwangin nge kan thu lova in ron ti hlum ringota tuna hian damin ka chuang che ma se helai hmuna hian kan hmule cheuani chuan in va in thi vekang honal nal ula in mel ron in lan le to ngai su min ti a tui chunga ka om chen kha ka hrelo na a ma se ka hriat dan chuan minute thum minute li vel bak ni lo tura ka ngai ti in a thil ton chu a han soya a mel enin dot mu hlum ringot a soyarin om si lo a ngai na hrelo zetin uzo ku nganen chuan kan in en chen ringot mai han soi chu mai turpo kan van du na ni uzo ku nga chuan tui chunga khandar kar khat zeti omasin a han ti bowa dai lova chuan ke ni ai lein makati mel le zual zoma a mit nge ya thil om dan mutu kan ni awangin dai lova thil ton chu do ta ni hau lo ti kan hre chiang bok uzo ku nga chuan kan din mun he tiang ani si chuan khodang hoi theipo kan ni to lo hi in siamila kan ho mai don nia ati tangota chutia mani sanghaman sa em po langam lova han hongot mai chu katha ana deu tlat mai le ngal ka ipte puile chem akin ka silai le mu ipa silai mu zong chu akin ti khan lo in siam ula kan sanghaman sa tal kha ka zukla don ani tlangwala pumpa mani kutzala tu sa em po lak ngam lo chu katha ana tlat ka lo chhole har lowang tin min chan po ngak lo chuan luimong lam chu ka pan zui ngala ka thin lunga hlau na le tri na chu thin rim na le lu lul na chuan ron hlia khuin ka silaya chuan silai mu thun sa in ka kut le lamin chempui ka hum sa ran boka kan sanghaman sa tal chu ka hon nge turani tiril ru chungin luimong lampan chuan ka kal thabuan buana reilote a dam duk kurung chu ka zuk thleng thathuai kurung li chu angai ngain alo la li puma kan sanghaman sa lui kama uzo ku ngale dailovan an the chua sa te chu a mun ngai ngai a lo la let phangma se lui chunga la lang kan lak man tak lo te chu han lo bo duak to a lui kam chu uluk taka en kualin kamit kalian fe nuwa po thil dang lam engma ka hmulo sangha chu a mai ka hantuma ma se apon lama tangalan dan aya thar lam fe si chu alo ui em hloma ka khoya ka kut ka han nim zui kher phei chu ka uak thot mai nge lak tlak po in ni nek lo hi ti in ka tho sana buk lama chho mai ka tum lai chuan ka thin ter te ka chuaka ka silai chu ka kaw ropa kurung li dum kui mai chu tin zonin ka silai chu ka met puak ngal dur ka silai puak ri thang khok roi kara chuan na tuar chiau thot thom a ma akalo hriat to ang kha hrezuin kha in chan to ka ni kha ti in ka phun zui sapa achung lama mong na ti mai lo chu engma tla tur om lo an ni chungin kurung li ya chuan khoya tang lo tlange ti po hriat lo hian tui chu adeng ri tluara ka thin rim ngol chu aluin le hoipo hoile du mi lovin kurung li chu ka hnung chona kan buk lampan chuan ka kal zui tanal nal
ma se buaina ero ala top don hau lo ti kan buk ka chuan kai nu chuan ka hre thiam ngal mai buka chuan uzo kunga emo dailova melemo mu tura om hau lova kan mut bu le kan bung bel te ero angai ngain alo la om kim thap mai thunga kan buk chak muala thom ka hriata wang chuan ka han kuk lava heta hian ron chote tin uzo kunga chuan kan buk chak deuh fe mual dunga tang chuan min ron aw lo mai thil enge motak a thlenga ni ti ka hre thiama muang chang lovin mual dung zo chuan ka tlan chho ngal pura kan buk atanga pa meilo dung chen zeta sang ka tlan chho nu chuan thing hun nuai chang el huna uzo kunga loading chu ka han huta chin chang po ka zo ma chuan isilai ri rual khan dailova kha atlan phuta helai muala hian atlan chowa ka zuina a khatite thuta thila thlen khakarin lo wangin ka han man lova lo ti zungin ama bok chuan helai chin ba ka hian a hnu ma ka mutlat lo a han ti zuya dailo ti han au khok zui rain chulai ngo chu a re thap mai dailova thom thangwa om reng a om lo kong dang om ta hek lo le mual pang pera hian in thenila chak deuh mual dunga khian kan in tok le don nia kan ti tangot mani thian te ngei mai zong ni ma ila a bo ruak mi tham dan adangin tiril a fan tlat mai le ngal ma se pi le pu atanga nun zemoi kan chom nun le tun thlenga kan soi fo thin thian chan thi ngam lupu ti chuan ril ruwa mun ala chang lian boka ril ruwa ti na le hlauna ompo chu da tha in mual pang pera chuan dailova au chung zel chuan ka kal chho mop mai uzo kunga soi ang takin mihring nu mathar mu ture ro pakhat ma a om lo mual pang per chu zo chho zelin thui fe ka zo nu chuan engma thom le hanrin zon tur tak ngial po ka mu lo wangin mual dung lam hoi chuan ka in her zui ta a mual dung samul thena chuan chuang chuakin thom ka han ngai thlawang wanga uzo kunga thom ron ri chho san ka hriata wang chuan ka han khu khaka ka khu thom hria in ka omna lampan chuan aron kal chho zui ve ngal bok a mel le amit menga dailova chu a mubik lo ti zo hran ngai lovin ka hre sa maya zo po ka zot hran chuang lo nu ma le thom engma ka hrelo ka lo ti toy mak ringota uzo kunga po chuan ka kalna lama po engma ka hmulo ti bakin min chang lo che than lak zui zel dan tur po hrelo chuan kan ngoi dun wanga uzo kunga hoi kualin chunglama han hoi chho chi achu e khai o ti ina hnung tol zui ngal dor mai a hoina lam kan hoi chho ve nak chuan kan thian pa dailo wange mai chu kan din na bul pang thing ding zen zui mai in chung chen vela sanga chuan a chuk zonga kan lam lo hoi hian alo in pom bet trai mai ani chu a then sunga akale mui vel chu thi sen ani ti hairual lo hian a sen nuai mai boka a hoi herle alu han ti chet vel dana chuan mi hring pa ngai an na pakhat ma anei lo ka soi fia thiam dan bera chuan film vela kan hmu thin ram huai cha jianen hian a in ang chi ani ti ila hriat thiama ol berang alu chu a hoi kual buka amit meng chu mi hring pa ngai mit meng ang nilovin amit varlai nen lam chuan adum veka khuwa mu thei om po hian alang lo uzo kunga au thom hria ni om tak chuan a khek vora rang takin mual mong lampan chuan thingdanga apakai thlazui ngal zunga ti theidang om to hek lo le umang ti pain kan pahni chuan kan thian pa dailova chu mual dunga chuan thei top tak mevin kan zui thlata zong thing thiam an soite chu nep te hi ani zokin ka hria dailova chu thingdang pakhata tangin thingdanga aper kai zunga kan buk thleng rok chuan kan thlata a buk kan zuk thlen meu chuan kan buk kot zola chuan dailova chu felfai zet hian alo thutung ut mai a hoi herle ami ji a po danglam na reng a omlo keini ha awanga thloi chunga buk kot kan zuk thleng chu ehe nangni pahni chu khoyangin om dai kalo ti ya sain han mem ni alo ti zok zoma le ngal chan tumaka ka an lai tak chuan
chakna pakhat ma anei lovani ti hriat takin dai lova chu azoi noka kan buk kot trio pho le chara chuan atlu zoi noka che son zui le tur po om to mi lo hian che lo chang lovin amu zui tareng mai trong kam khat ma soi lo ma ila uzo ku nganen chuan kan be sei lo thil kan tong ani ti hril non kan ngai lo uzo ku nga churon trong ma sa tangin enga tinge ni ang le kan ho chuak theyang nge zan ina kan la riak ri ang tin min han ena ni in vanlai zola pel or chawala ni a ma se kan riana mun le kho in kar hlat zia ka ngai tua tun din muna chuan hongut don po ni ila dai lova chu kan zon ho anga yemo ani anga ke ni pahni lek tan chuan kong kha le chena thuya khuwa kan thlen don lo ti la achiang reng mai si zana helai huna hanri ale la chu thil chak omani mul mai si lo du than tur danga om thein ka hrelo uzo ku engpo ni se hei dai lova din mun han en hian hongut theini po in kan lang love zan khat chau zong helai huna hian kan chamri alangai ni in ka hria eng em kan ti lovanga naktuk lama chuan dai lova po alo har deuh to ang chu ka ti tangota uzo ku nga po in ka ngai dan chumin trom puya ni ang dai lova hi buk chunga mutte ang kan ven deuh chu tangai don ani hi aron ti veta dai lova muzoi reng chu buk chunga chuan kan zon lut ta a chumdang ang chu ni se kan buk chak mual le hriang lui kam ngo chunga sapela hanwa thau chu achak om don te lul nen kan hun ton chuan tha ati thum zowa chulam ngai tu thei po in kan om heklo dai lova sir ton tona chuan kan silai vuan sa rengin kan thudun kar maya khoidanga ma kalsan ngam ni heksu chhun pachanga po hetiang khop hian kan buai ani chuan khuwa han thimin zan hun lo thleng se eng tak tongang mo ti chu kan ngai tu na lu tu berani khuwa atlai lam zela dai lova la harti re ngal nei lo kan da angin buk chuata chuan amuzoi ngoi reng mai si a ni in kola pan nai hle to tia chuan uzo kung hetingot chuan a dik love nangin dai lova hilo om puila kein zanlama tu atur mau thing ka han sa tange kan mamo in ka ringani tin ka tho chuak zui ngal kan buk sir lama ro hunga mi mau ro sa tur chuan ka kal zui ngala mau thing enge mozat satin kan buk kil tina chuan de kai mai thei turin ka chep kual veka chumi zo a zanria tur buat sai zuin zanria ka pe fel chuan ni po atla fel der to zanria ei thei maya ka pe sa chu buk chunga chuan choi lutin dai lova thut chil chung chuan zanria chu kan ei zuya kan hu phurti soi lo ma ila zan hun lo thleng tur chuan rilru akamani ti zong hai rual ani lo zanria kan ei khama kan buk kil tin mauro ka che sa chu mei chera dep kain kan buk le avel chu a eng uta mei eng chuan thate po atimuang deuh huain ka hria dai lova chu kan da angin alamungoi renga chet po ala che son ei lo hrim ala thilo ti hriat na ata ne ro a thori le sang thine ti mai lo chu mithi nen an lem chuan na a ombik po in ka hrelo zana reitial tiela ngo chunga zan lama hram chi ran nung thom ron chuak zui chi in zandar ku vel ani to ang ti om vela chuan dai lova mureng lai chu aron tho chuak hluaya an local min ron hruai don ti in hlau ti hriat zet hian a phi zui ta cheng mai uzo ku nga chuan lo chet vatin dai lo lau ma ta che I thian te hian kan phat san don reng lo che ti a han tong thlamuanin ni chin lo kamuzoi reng dai lo wakha ani to hau lo ti hriat takin uzo ku nga chel na tang chuan a talpi ta buk pon a tlan chu mai atum chu akea lo manin ka keu thluzui thuai mai uzo ku nga chuan minron pui wata dai lo wa chu kan dom bet thei hra mani e chutia dai lo wa chaya kan buai lai chuan kan buk kila kan chem mei al eng hur mai chu engemo ina vor darani ti hriat tak hian mei sileng chum khopin kamau che khom chu ari ruma buk malama mi chau ti lo chu arem zui ngal duak mai passe helve tak uzo ku nga ngai dan apel thutanga nga niang chu loveng ro han ti thatin
buk pona chuan atlan chuak zui ta ngal thuaya buk kot mei eng laia chuan a chem pui hum ko wa chung chuan ading kak tawa ring fiak thak mai hian a tu tenge moi nia chu tit takamin hanti boi chu le kan thian pa hi kan du lai ani a in kuta kan pedon chuang lo cheu angam chu ka ma a hian ron in lan ta cheu ti na au khok zui ruma minute reilo te chu kan buk le a che vel chu are duak mai ma se are reilo kher le ngal thok le khata kan buk chu abang le achung zong nen thlipui lo thokin a chem ang mai hian a on boya a ban nen lam chuan a phoi veka kan thut na atanga lam khat vela hla a chuan kan buk chu a leng phei dora keile dailova po trio phowa thu satlia mai kan ni taringot mai chu vele dailova chu a autrial ruana a rol lo chuak po chu a orola ni le ta hau lo pitar le putar thu soi in ang a rola tong ang mai hian a trial ruana a kisin deuh le thum deuh in pola beng khok rum khopa a han au mai chu thian ni lo se a ngonga chok mok hial kanap rum mai dailova mit meng ka han en chuan chhun lama mual dunga kan han mu lai ang chia khan alo meng dum le huam to a tal chhuat tuma thapuya han tho zui le chia chu ka leng lop ni mai hian ka hria ma se chu tiang chu ani don ti alo hrelok nge ni uzo ku nga chuan aron zuan phei ropa dailova ngonga chuan nget zetaron ku in keipo ka tho chuak zui vele wat dailova chu kan man zui le ngal chata keini pathum zinga apate berle sacheber mai ni ma se kan thato pa kan el ngat chung po in dailova chu kan el tlu zo lova cha chu ani e ake dai khala arwala kan han el le ta ka chuan a op zui ropa anat po poisa hau lovin le ya chuan kan norbet zui chota chutia che theilova kan norbet tla chung po chuan minri gra pero chol sana tumbi reng lo a lei sei taka chuin a luwa ka chelna ka kut chu aron liak lum puata a thang ui hur mai bok nen a orol tiril fanzet le alandan munom lem lo tak chuan tiril fanin chungrila min tham ngut mai hian a hriat a autte tuar chu ron in thlakin dailova chu naute lung cheze ta an trap ang mai hian a han trap zui ta deuh le ngala ka du dan chu ni se thian le ram chuak ho kan ni ti thei ngil thakin ka sat khopang mole ma se uzo ku nga chuan chel nget ro chua hau lo tur ati awangin nget le zual chuan dailova chu ka han man zuya dailova ngot buai puya kan hun man lai chuan engtik lain nge chu tiang za ta tam bak chuan min lo hual man ti po kan hrelo min lo hual reng to nge an lo lang thut jok thok le khata bak rual tamzet mai hian min thlo hual ta tuwa an thaza bri ringot po om tinuam lo bel cha zual thamani te lul nen beng khor zetin an han ram chiao zui vor le ngala min zim nai tiela then khat phei chuan min ron su nok to mai chu ta zet zong manga ang ta tak zetani ramwak mi sa khuana lam ngai sak lem lo mani tal mai mani ila mang an top kho ka chuan pathian bak ma chuan tur kan nei ta bik lo Isu Krista in ngam lo zui tu Christian kan ni hi min kal san ro ti in ka han au chuak thot maya Bible nge po ina alo soyangin ram huai te hian mihring fapa Isu Krista minglam ringot po hi an lo hlawani ti chiang takin ka muta Isu Krista ti kalam ri rual chuan bak rual chu lau nei ti hriat tak hian an chiu vora luimong lampan chuan an thlok liam zui luapa bak rual an thlo liam hnu chuan kan buk le a che vel chu are zui tlok mai angai na hrelo zeta kan hoi lai chuan dailova chuan min man na lutuk ka thoka cham mai don har safe hian ron ti troka uzo ku nganen chuan kan von na chu thla dul rual zui ngal vatin dailova chu kan han kai thova tuna chuan amit meng le a mel lan dan zong po apa ngai le evek to aron thut chu rual chuan an local to lowang Yesu Krista ming khan hlau lutuk in ha to ani tian hriat khan in kuta tanga min lak nge tumin thapui tho aron chet chu zui an tum to a
bak rual te po kha an ron tam tial ani tin hmu kha ma se Isu Krista mingan riat khan an hlawa an tlan chezota an ron kal le ngam to lowang aron ti chuak hlola dailova soyang nge chuan chumi zan chuan har sat na dang engma tok lovin dailova po in ti buai tu dang engma nei to lovin zan chu kan tlai war zui ta atu gzing kho en rualin chulai mun chu kan chua san zui ta wang ani riang lui dam duk kurunga kan thil ton le pathian fa pa ming lal Isu Krista mingot po in thila ti theizia kamit nge in lau thabar mang anga kan omna muna tanga ka mu khan kan nuna thutam taka soya a hnu ze la phei chuan kan ramwa ban sanin ko shana ka in himlu tiala lal Isu thil ti theina le a mingot po in ram huai sualte angam zia ka ton riat nge khan kan nuna thu soi zui zelin pathian atanga pian tharna ka changjui ta nge ka testimony ya po keizong dam duk kurunga tanga piang thar kan ye ti in ka soi zui ta zelani